Awle thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai leh vek ule hei ropeway te skywalk chungchang vel kha kan video hmasa lamah kan rawn tar lang tawh thin a tichuanin khawthlir news hian update an rawn nei a eng pawh ni sela a post hi kan chhiar ang a tichuanin mipuiin engtin nge comments an pek kan thlir ho bawk dawn a ni. Tourism Minister hlui Pu John Rotluangliana'n anticipatory bail a dil hei hi chu ahh Man an nih hmain hetiang bel hi an dil thei thin a ni maw? Khawthlir News ni 30 April 2026 Skywalk leh Ropeway siam tur Pamkulta chungchangah Tourism Minister hlui Pu John Rotluangliana'n anticipatory bail a dil nia thudawn a ni. Thudawn danin Mizoram Lok Ayukta in Skywalk leh Ropeway siam tur Pamkulta chungchang a chhuinaah Pu John Rotluangliana hi a hming a lan avangin Special Court Prevention of Corruption Act ah anticipatory bail hi a dil ni a hriat a ni tiin an rawn post a, engpawh ni sela hei comments hi a tam khawp mai a, a tlangpui a pawimawh zual khan an chhiar ange. MS a STE sai lo hian leh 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 mnf emaw Congress emaw pawh ni se eiru ho kha dim an ngai lo reng reng, Kohhran upa an lo ni emaw ni lo emaw an lo tar upa tawh emaw upa lo emaw kher vak a ngai lo. Eirukna hi mipuiin kan duh lo va, hetianga dik lo taka thil tih leh ram lo kaihruaitute pawh ni sek sek khawngaih emaw dim emaw hi an ngai lo. Chhui zui zela dik taka rorelna hmaah thlen ngei ngei tur. Tiin a rawn comments a, tichuanin Muantei Pachuau hian an sum tih chingpen zat hi sorkarah chhung let chhung leh sela chumi hmang chuan Skywalk leh Ropeway chu siam ni ngei bawk se jail ah an tang kuit vek mai ang tih a hlauhawm. A hei comments hi a tam khawp a chhiar nuam lo te pawh a awm nual a eng pawh ni sela anticipatory bail hi chu a min chutiang chuan thil tisualah min puh thei tia an hmakhua an lo ngaih vanga an dil theih kha a ni ve a ni. Kan Speaker leh Deputy Speaker te, kan Home Minister leh Minister dang te leh kan MP leh kan mla te, kan official pawimawh tak tak te leh vawiina remna kan siampui Pu Hmingte leh a naute ho zawng zawng te, Tin, Sinlung Development Council a kan hruaitute, hunserh min hmanpuitute, kan zaipawlte, party lama kan thawhpui, kan lungrualpui he hun min hmanpuitu zawng zawngte leh vawiina khawtlang hruaitu local khawm he remna ni hmangtute zawng zawng remna chibai ka buk duh cheu a. A hmasa berin CTI hian kan nupa nunah hmun pawimawh tak a luah tih kan sawi daih ang a. Kum tam tak kal ta khan kan nupain kan rawngbawlpui upa Malsawmliana helaia Commandant General a nih lai khan Pathian pawl turin Bethel turin kan nupain kar khat chhung kan inkhung hrang a. Kan hun tam ber kha tawngtai nan chhun leh zanin kan hmang a, chumi pah chuan kalphung thar policy tih hi ka ziak bawk a ni. Chumi hmun chu a nih avangin mimal nunah CTI hianin hmun min khuarsak ve hrim hrim tih kha kan sawi hmasa duh a. Tin, he ni kan hman theihna tur hian kawng thui tak kan zawh a. Prime Minister leh Home Minister hnenah te kan chheh vela Myanmar lam atanga raltlan te, Manipur leh Bangladesh atanga raltlan te leh hel awmna hlirin min hual velna kara Island of Peace, India rama state ralmuang ber kan nih thu chhuang taka kan sawi ve thin laia kan ngaihtuahna kil khata tlema min ti timtu awm thin chu HPCD silai keng te an la awm ve tlat lai kha a ni a. Hei hi chu han inrempui leh thei lang chuanin India ramah hian state ralmuang ber ni hi hmaizang thal hain kan claim ngam tawh ang mawle kan lo tih ruk thin kha vawiinah chuan a lo thleng ta a. He hun min thlenpuitu, kan beiseina min tihhlawhtlin saktu, kan tawngtaina chhangtu Pathian chungah lawmthu kan sawi a ni. Tin, hemi atana thawktute zawng zawng kan Home Minister kaihhruaina hnuaia a tawn tawna inbiakna eng emaw zat lo kalpui a, rim taka lo thawktute zawng zawng chungah lawmthu ka sawi bawk a ni. Pu Mingte nen hianin kan inhriatna a rei tawh ang reng a, kum engzah nge ka hre chiah tawh lo. Mar Khawliana awm lai khan kan zuk riah chil a ni. An inah hian zan riah kan ei nghe nghe a, an nu hi ka fiam sual leh nghal a. Mahnia Aizawl a in lo kal khan i sam te kha i ti kir sia, pawnfen ching deuh te kha i rawn feng a, i va ang ta lo ve ka tia, ka hawn nu khan an tual thu a chhe viau a ni awm e nghe nghe na. Ka ta chang daih tawh a, lo en hmelhriat kan ni a, HPC nen hrim hrim hianin kan inthlur rei ve tawh khawp a. Bill ka thlir vial a ka zuk din tum khan party in bawm te kharin min do rawn a, HPC khan min do bawk a, kan unit te min thiah sak a, khatah khan Pu Sangbera nen khan kan bei lo lo mai a, Pu Sangbera ka hriat reng lo thei lohna chu thih ngamin min campaign pui tluan chhak chhak a ni. Tichuan a chang leh kan indo va, a chang leh sakawr daiah kawng kan zawh ho leh a, nichina kan ngaihthlak ta ang khan Ratu bial an tih lai khan ka tlin theihna turin theihtawp te min han chhuahpui lawih bawk a. Tiang chuanin a changin kan inhlat a, a changin kan inhnaih a, kha ti hrim hrim a lo inzui a thil lo ti thin kha kan ni a. Hei kan remna thuthlungah khan eng eng emaw a chuang a, chutah chuan tukin kan lo kal hma khan PWD Engineering Chief te leh Planning Commissioner te nen meeting kan nei zawk a. Damte kan awm chuan tun thawh tan lo awm tur tlai lamah khian Minister, Ministry of Highway and Transport, mawt Minister Pu Gadkari nen Delhi-ah kan titi dun dawn a, chuta kan sawi tur chu kan sawi ho a ni. Chumi zingah chuan Nichina Pu Hmingte'n a rawn sawi zawk a, khumi Mauchar atanga Sakawrdai inkar kawng khami leh alignment thar tur chumi pahnih chu Pu Gadkari nena kan sawi dun tur atana kan chhawp a ni sa hrim hrim tawh a. A kawng thar khi a la chhuak har dawn a, a kawng hlui khi chu kan la paih leh dawn tho tih hre reng chungin Kum eng emaw zat a kawng hlui khi kan la mamawh dawn avangin a kawng hlui maintain-na tur khian vaibel che engemaw zat kan dah sa tawh a. Chu chu thawh mek a ni a, kan rawn thawk chhunzawm zel ang a. Chu chu a maintenance leh upgradation ti a ni a, a kal ang a. Tin, alignment thar hi kan la final thei lo va, Mauchar hoin an khawtlawh lo tur kha an duh lo ve nasa mai a, mahse tlawhtir ngaihna awm ngang dawnin kan hre lo va. Mahni khan Zohmun khawtlang hruaitute nen ka office-ah kan sawi ho va, Zohmun khi khimi Rutmawi tuikhur, Rutmawi tuikhur khi ka fana kan siam kha nia, kan han hawng ho kha nih kha amah Rutmawi te nen. Khit atanga hnuai deuha kal tir a, Zohmun khaw hnuaia kal tir kha kan tum dan a nia. Khawchhung min paltlang hram rawh se an rawn tia tichuan a khawchhung paltlang tur chuan kan han ruahman ta amaherawh chu kan rut hniam deuh hlek ang a, tuna bazar leh hall hmun vel khi chu thiat a ngai dawn a, tin mimal a tihchhiat tur kha in sak that ngai tur chu kan sak that anga sak anga. Chuti lo chu compensate kha nasa lutuk lo beisei lo sela, khawtlang hruaitu leh ngo te nen hma in lo la dawn nia kan inti a, Zohmun erawh chu a pal tlang anga chumi alignment a pawh chu kan la final theih lo avangin a kawngpui tak tak tur chu a la hla deuh hlek dawn a ni. Amaherawhchu, a tak tak tur, a kawngpui tak tak tur erawh chu khami alignment thar a lo kal tur kha a ni a. Tin, Aizawl atanga Tuivai lei inkar hi PWD chan a ni thin a, kutthlak nual a ni tawh a, kutthlak zawm thuai tuma hma kan lak laiin kan MP pakhatin NHIDCL lak turin lehkha lo theh lut a, chu chu an lo ngai pawimawh a, NHIDCL an lo pe hman der tawh a. A hei chu kan sorkarin kan hriatpui lo asin mawle kan han tih pawh khan a lo hlan laklawh tawh si a, khi khi chu NHIDCL kutah a lut dawn ta a ni. Chu chu khalai thil awmzia kha a ni a. Awle, vawiin kan inremna chungchang leh a behbawma han sawi awm chi leh sawi tul awm chu kan ngaithla zo tawhin ka hria a. Ka lampang kha ka sawi ve vak dawn lo va. Amaherawh chu kan history thlir kirna ni atana hman tangkai a thain ka hria a ni. Hei kan hun lai zel hian ram hruaitute hian tih that te, tih sual te kan nei a. Vawi khat thutlukna fel lo, blunders an tih ang hi kan tih laklawh tawh chuanin kir leh hi a har em em mai a. A tawrh chhung hi a rei em em a ni. Kan Mizoram political history ah hian tihsual chang, blunders, neih chang kan lo nei zeuh zeuh tawh niin a lang a. Chi hmingin, hnam bil hmingin District Council pathum a lo piang tawh a, vawiin thlengin kan nei a. Kan Chief Minister zinga pakhat phei chuan Chief Minister a nih ve leh a, a tih hmasak ber tur chu Chakma District Council thiah a ti nghe nghe nih kha. Amaherawhchu chu vawiin thlengin kan hriat lo. Thil lo awm laklawh tawh a nia, a that thu emaw a chhiat thu emaw ka sawi lo. Hruaitu khati lai mi ten thil an lo tih ah kha a thiat leh mai theih tawh loh kan chhawm reng tih hi ka sawi tum chu a ni. Tichuan Independent kan han sual leh a. Independent kan sual dawn tih kha Pu Nehru-a khan a hai miah lo a ni. Pataskar Commission a rawn tir a, e, rorelna sang zawk in duh a nih chuan tiin Pataskar Commission chuan Nehru Patran tia an sawi mai leh Scottish Patran tih kha min rawn zawrh a ni. Mahse, khatih lai kan mnf hruaitute khan an lo boycott a, an be duh lo a ni. Scottish Patran chu England ramina Scotland ram a awp dan ang khu a ni, tlangpui thuin. A rawt chhuaktu chu Pu Nehru a nih avangin Nehru Patran an ti bawk a. Khang te kha lo ngaithla ila, thisen far khat mah seng lovin ram dinhmun sang zawkah kan lut mai dawn tihna a ni a. Mahse, Kha bus kha kan miss a ni. Meghalaya erawh chuan an aw an lo ngaithla sub state an lut ta mai a ni. Tlai khaw hnuah UT atangin bul kan han tan tha ve leh a. Tichuan a tawpah state ah tho tho hmawr kan bawk leh ta a. Zalenna kan sual chhung zawng zawnga kan martar te tih tak zeta ram tana an nun hlantute kha Thenkhat hi chuan kan sawi dal lek lek a, sawi dal kan phal ve lo keini chuan a tak takin an martar a, a tak takin an thi a ni. Mizoram hian zalenna a neih theih an beisei a, a neih theih nan an nun an neih hlu ber an hlan a, an ni kan hmusit thiang lo kan hriat reng tur pawh a ni. An thiante la dam chhunte leh an chhungte nen pawh hianin kan hriat reng an phu ngawih ngawih a ni. Lo sual tak tak lo an lo awm a nih chuan chu chu thuhran ni rawh se. Khami chhung khan education kan kalpui thei lova, zirna lo kalpui te pawh an sikul chawpa hal sak te an ni a, kum 20 chhung education a kal thei lo ni kan ramah hian. Kan tawnna zozai kha sawi nawn a ngai lo kan hre vek. Tunah pawh hian India sorkar hotute nen kan inhmu apiang hianin kan sawi fo thin chu late starter kan ni. Bul kan tan tlai a ni. Kum 20 hian India ram state zawng zawng ai hian kum 20 hian khua kan tlai a, hei hi min hriatsak ro tih hi kan la sawi cham chi a ni. Awle. Khang kha chu kan hriat tlan vek a nia inhrilh tur chuang pawh kan awm lo va. Amaherawh chu ka sawi chhan chu hun hi a hmeh let leh theih ni se la, video kan play a, kan han play back ang hian hun hi her kir leh theih ni ta se la. Independent kan sual chhunga thil awm tawh zawng zawng hre chung hian Ngaihtuah thar leh ta ila, Independent kha sual kan la duh tho ang nge kan duh tawh lovang tih kha thutlukna ka siam dawn lova in ngaihtuah zuiah ka dah a ni. A hun lai zela hruaitu ten thutlukna an siam hian fimkhur a tul zia china kha ka sawi a ni. Tichuan HPC a lo pian khan a pian chhan kan hria a. A hre a hre ve viau zinga mi niin ka inhria. Chinlung Development Council hian dan nei ve rawh se, Executive Order mai mai duh duh a tih danglam theih ni lovin tia sakawr daia ni sensa hnuaia thlan tla dup a kawng kan zawh ni te kha ka la hre reng. Tichun chuan a tirah khan hmar hnam bil tan riau a ngaihna awm avangin tel ve duh tan telna hun hawn a ni a, tel ve duh lo an awm ta vawiin thleng hian an tel lo a ni. A chi bing ta viauin a lang nghe nghe a. Vawiin erawh chuan ka hriat sual loh chuan tuna Sinlung Development Council chhunga khawm sa te ni lo, a dang a chheh vel a awm, a tira tel ve duh lo khan tel ve an duh deuh vek tawh an ti a ni. A chhan chu enge ni kan tih chuan Village Council atangin sum an dawng a, SDC atangin an dawng a, State sawrkar atangin an dawng bawk a, Sum hnar pathum atangin engine pathum nei angin helai area hi enkawl a ni a. Chu chu kha khami SDC area tel ve lo te khan vawiinah chuan an awt a tel ve an duh tawh a ni. Chu thil hi hun inher zel hianin a rawn ti chho zel a. Amaherawhchu vawiin thleng hian HPC movement kha herh let leh theih ni ta sela. Mar tlangval eng emaw zatin nunna an chan a. Kan police duh lai te eng emaw zatin nunna an chan a. Hmeithai fahrah eng emaw zat an lo awm phah bawk a. A tawpa kan nihna leh kan thlen chin chu tih tho hi a ni a. Herh let leh theih ni seng. Eng ngaihtuahna nge kan hman ang tih kha kha zawhna kha inhawn ka duh a ni. Tichuan thawk khat lai khan Sialkal Range Development Council khaw paruk tan kan paite unau chenna khua bik tan a lo piang leh hlawl mai a. A kal zel a kal zel a, vawiinah chuan a bil te kan han Pu Luta, Select Committee ah kan refer a, mahni lawkah meeting kan nei a Select Committee chuan a chibil anga khaw paruk tan leka Council neih hi chu a a fel lo ve, a tel ve duh dang hi tel ve rawh se tih kha kan NGO te duh dan a ni a. Tin, a demand committee hotute nen pawh kan inkawm a, e khaw dang a duh apiang lo tel ve rawh se. Paihte bil tan a tih hi kan rilru a awm reng reng lo tiin inhawng zau takin min hrilh bawk a. Chuti a nih chuan tiin khawruk ni lovin khawsawm panga huam rawh se tiin tunah hian hma kan la mek a ni. An duh dawn leh dawn loh kan zawt anga a duh loh chuan tel lo mai anga a duh chu an tel thei dawn ta. Tiang chuanin tih danglam a lo ni ta a. Heng te pawh hi En nawn leh thei ni se a bul atang khan eng rilru nge kan put ang aw, kan ti tho ang nge tho lo vang tih te kha ngaihtuah a tha viau a ni. Chuan chhiarpui, Mizoram chhiarpui kan sawi leh daih ang a, chhiarpui leh politic leh hnam inpumkhat nei then hran thei miah lo a ni. Mizoram chhiarpui hmasa ber chu Sangkhatzakua pakhatah a ni a. Chu chhiarpuiah chuan Mizoramah hian Mizo pakhat mah an la awm lo a ni. Mizo tih hi a piang tlai viau a ni. Kha chhiarpuiah khan Lusei te, Hmar te, Ralte te, Pawihtawi te, a khatiang kha kan ni vek mai ni. Mizo a la piang lo. A hnu kum 60 ah Sangkhasikua 61 a chhiarpui a lo awm leh chuanin Lusei an awm tawh miah lo. Paihte an awm tawh lo, Pawihte pawh an awm tawh lo, Ralte pawh an awm tawh mang lo. Hmar zingah pawh hmun thuma thena hmun hnih chuan Hmar an inti duh tawh lo. Mizo kan inti thup mai ni. Sangkua 60 ah khan, 61 chhiarpuiah khan Mizo kan pung leh ta hluai mai ni. Chumi hnu kum 20 ah 1981 ah chhiarpui a lo awm leh a, Mizo kan tlem leh ta. Mar te kan lo tam a, pawi te, paih te te, ral te te kan lo tam chho leh ta a ni. Enge awmzia kan tih chuan Mizo hi eng hnam mah hi Mizo bik kan awm lo a, kan kan zavai kan hming intrawm kha Mizo a ni mai a. Chumi chu a hun laia ram hruaitu ten hnam inpawmkhatna leh in unauna thinlung pu a min enkawl lai chuan Mizo nih hi kan hreh lo dual mai ni. Chibing anga inlak hranna leh khatiang ang zawng rilru pu lo ten kan ram an hruai apiangin Mizo kan tlem a, kan chibingah kan hming ziahnaah kan ziak tam leh zel a, chu chu chhiarpuiah a lo lang thin a ni. Chu chuan politic pawimawh zia, ram hruaina pawimawh zia min zirtir awm e. Vawiina ka sawi duh em em chu Mizo hnam zingah hian Lusei bik ang hian survive tum ila a thei lovang. Hmar bik hian survive tum se, Paihte bik hian, Ralte bik hian, Pawite bik hian, Mara bik hian a binga din khawchhuah tumin bei ta ila tumah hi kan ding khawchhuakin ka ring lo. Ding khawchhuak tham pawh kan ni lo, kan te lutuk ang, kan inchansawm chuan kan tawng thleng hian a thi ang. Khawvelah hian linguist ho chuan kum tin hian tawng te nau a thi zel a ni. Vawiinah chuan global village ah village khat angin khawvel kan awm tawh a ni. America rama thil thleng kan kut phah kan en thei vek tawh a ni. Tawng pawh a major language apiang kha a lar tual tual a, tawng te nau hi chu a thi zo chho zel a. A kan zavai a kan common language kan siam vat vat a thi lo tura kan siam a ngai a. Chutih lai keimahni mimal tawng te te a alh a hranpa administration a in in lak hran duhna thinlung khatiang zawnga kan hnam hi a kal chuan Tu tan mah pawi dawn lo kan tan a ni, kan tlem tham em ai, in then darh tham kan awm lo. Thla tu thuhmun chhul khat chhuak kan ni tih hi kan hriat hi a ngai ngawih ngawih a ni. Tin remna siam hi a hau tak a ni. Sangkua 84 kum tirah ka hna atanga ka ban tirin khatih lai Prime Minister Pi Indira Gandhi khan Pu Laldenga be turin London a kal turin min ti a ni. Phone in ka zuk be hmasa a. Pu Laldenga chuan, E Pu duh lo, lo kal harsa duh suh. India hian ral thuam hmanga mi tuk dawl thei hi a inring lak lawh tawh a, inbiak hi a duh tawh lo ka chiang em mai, engmah kan sawi kaw lo vang a ti a ni. A lo beidawng khawp mai. Tunah hian Colonel Gaddafi-a ka tih laia terrorist ho khawvel pumpuia train tu kha chu chu finthlak ka tum a, tlangval 200 a tawk a, chu chu ka hruai thlang a. Tichuanin ambush tih te leh khatiang kan rawn ti dawn lo, Mizoramah pawh kan che vak dawn lo, Calcutta, Bombay, Delhi velah bomb te kan ti puak ang a, kan tih thaih ang a, phone call hmang tein India hi kan chawk buai dawn a ni. A ti a. A lo beidawng tawh a ni. Independent emaw state emaw lam pawh a rilru a lang phak tawh lo. India khan inbiak rem duh lo tlat a hriat avangin kha kawng kha a lo zawh tan tawh a. A nih leh keimah thu ni lovin India sorkar hriatin Prime Minister tirin lo kal tai la ka ti a. Chutiang a i lo kal thei nih chuan duhthusam Heathrow Airport ah ka lo hmuak ang che, a lawmawm khawp ang a ti a. Ka kal a min lo hmuak ta, kar khat ka cham chil a ni. Tichuan kan inremna tur point, India sorkar nena kan inbiakna tur point point 17 kan siam dun a, inthlan thuchah tape record min hawn tir bawk a. Ka lo hawnah Prime Minister hnenah point 70 chu ka theh lut a, India ramah kan la lut nghal ta bawk a, a lo chho ta a ni. Kha mi kawng kan zawhnaah khan a vawiinah hian mahni infakah min ngai lo ngula. A hau tak zia chu ka MP nihna ka chan a ni. India rama MP an paih hmasak ber, an disqualify hmasak ber ka ni. Mizoram mla an paih hmasak ber ka ni leh bawk. Ka kawng hi bum bawh ve khawp mai. Tichuan ruling party president ka nia kha tih lai khan Congress president chu pawh chu a bo va. Ka tih lai khan Pu Rajiv-a kan Prime Minister hnenah khan Mizote Central ah Minister kan la ni ve ngai lo va, kan nih ve hun ta kan ti a. Pu Rajiv-a'n kan Chief Minister Pu Hawla hnenah khan a recommendation rawn ziak la a ti a. Pu Hawla khan MP pahnih chauh kan ni a, Doctor Silver-a nen. Ziah bik nei kha hreh deuh avangin kan pahnih khan a theh lut ve ve a ni. Amaherawhchu ani chu Rajya Sabha MP a ni mai a, kei chu ka hna atanga bang hlim Lok Sabha MP ni bawk, Party President ni bawk ka ni a, Central Minister hmasa ber tur ka nih kha a chiang viau a ni. Khami kha thlahlel ta ila Zoram hian remna kan nei angem tih hi ngaihtuah tham fe a ni. Khang kha ka hma inchhawp te ni, ka kalsan vek a ni. Ka awm tak loah chuan Doctor Silver-a kha amah chauh a nih tak avangin Central Minister a lut ta a ni. Khang zawng zawng kha e remna hi a man a tam asin. Vawiinah hianin khang zawng zawng lo chhuahna kha Independent kan sual avang hian khawvel hriat kan hlawh chuti khati chutiang khatiang a kan vai zo lek lek tawh tur kha a Mizo nationalism a lo vung thar leh ta, heng hi a hlutna a ni tih sawi tur tam tak a awm. Independent kan sual a that zia te lehlamah curfew pawng sual khang zawng zawng a awm bawk. Her let leh theih ni se langin kan kawng zawh ngai kha kan la thlang angem tih kha vawiina ka sawi chhan chu ni. A hun lai zela kan hruaitute hi kan fin chhuah a ngai. Vawikhat thuthlukna tha an siam chuan rei tak kan thatpui. Vawikhat thuthlukna dik lo, kawng dik lo min zawhpui chuan kir leh har em em kum tam a vei thin a ni. Chuvang chuanin a tawp bera kan sawi duh chu remna hi a hlu a ni. Buaina reng reng chu a tawpah chuan inbiakna negotiation ah a tawp zel a ni dawhkanah. Hnehtu nih pawh hi eng lua ni lo. Indona reng rengah chuan hnehtu pawh hian hliam a tuar ve zel a ni. Chuvangin nunna te hlu em em a, mi pakhat nunna pawh a hlu a. Inremna hi a hlu em em a ni. Buai kara kan len chuan nu nau an thla bar a, thuthin hrawng tak tak kan tawng fo va, thenkhat chuan an BP te san pah a, khatiang khanin mipui hlauthawngin kan siam a, khatiang reng reng khan he ram hian Mumang tha pawh nei thei lovin kum tam tak kan lo pal tlang a ni. Chuvangin vawiinah hian remna hlutzia te, nunna a hlutzia te hriain he ni hi kan lo hmang tlang thei a. Silai in han tung te kha in hnuk a ulh ka ring. Amaherawhchu Vawiina kan dinhmun dik tak pawm ngam tur hianin tlawm te pawh a lo ngai a, mi huaisen chauh hi an tlawm ngam thin tih hi ka hrilh duh cheu a ni. Mi dawihzep an tlawm ngam ngai lo. He kan thil tih mek hi hetia tih zel nge thang hetia tih zawk tih a kawng dik zawk kan thinlunga a chiana conviction kan nei tawh chuan A dik zawk nia kan hriat kha kan ti ngam tur a ni. A sirah miten eng eng emaw lo sawi mah se kha khan kan decision a ti buai tur a ni lo. Chutianga moral courage neia in uniform mawi tak mai ha chunga in ralthuam in han tung te kha in huaisen ka ti a, kawng dik in zawh a ni. Nunna hlut zia te a taka hretu in ni. Ralmuan an awm zia te zain atang hian a inmut pawh tui sawp tawhin ka ring. Tichuan helai area zawng zawnga mipui te pawh thinthi in insiam dawn a, ka kha a hlutna em em a ni tih hi kan hriat a ngai a. Tichuan khang hun zawng zawng kha kan lo kal pel tawh a, vawiin kan lo thleng a. Hetiang hi kan repeat leh ang tih ka hlau a ni. I fimkhur tawh ang u, mipui pawh i fimkhur tawh ang u. Eng eng emaw kan hnam kal zel tur, kan ram tana tha tha kum hlun tur ni miah lo, inthlan lo awm leh tura kan tlinpuina tur ni ve tho si, kan party tana tha tur, Ram tana tha tur ni si lo, khatiang kha ti ching tawh lo vang u tih hi ka sawi duh a ni. Party zawng zawng ka chah duh a ni hei hi. Inthlan dawn hnaia kan thil tih thin hi sawi kher a ngai lo, a zahthlak ka ti. A tak taka tih puitlin theih hauh loh tur si te. Dan zawm kim mang si lo tur te a vote ka ching ringawt a, inthlan dawn a, ruling in a decision kan siam leh ngawt thin ang hi keini chuan kan ti ve dawn tawh lo reng reng. Khatiang chi chhawm nun dawn pawh chhawm nun tlak loh, inthlan vawi khat daih tlingpui ve mai theih si ang chi chaw dang ral hetiang hi leh Ramin a rei tak a buaipui hrep tur ang chi hi kan tlinpuina tur a nia vang mai a tih ngawt hi i ching tawh lo ang u, a nghawng a thui e mai tih hi vawiinah hian Zoram pumpui hriatah ka sawi duh tlat a ni. He inremna ni hi kan tan inzirna lo ni se langin mipui leh hruaitute zawng zawng, kan ngo te, kan kohhran zawng zawng te nen kan ramah mawhphurhna kan nei vek a ni. Kan ngaihtuahna kan chuktuah khawm tlan vek a tul a ni. Chuvangin hetiang ang thil lo kal leh zel turah hian uluk taka thang lo thar zel turte tan rochun tlak a ni dawn em? Vawiina kan decision siam hi a tlo dawn em? A sustainable em? Nge nakin lawkah pawi kan la ti dawn, hnawk kan la ti dawn tih ngaihtuah chung zela kan inzirna nia he remna ni hi hmang turin mi zawng zawng ka sawm cheu a ni, ka lawm e.